gonga an lu berte zinga mi gong yan lo thlen ni chuan chaw ei ho ngal tura lo ngak thapin a hoi her ringa a chapau hmel ar hle a lau jaw an na thok lo da thave ringo tu ni an ngai po chu a mil te chiam lo ti a lang ngal hle bok lau jaw la chuan nga tan ma ngai lo hian wain chu thli in jangwan chu a pe a jangwan la in midang mit mei a ven em awang chuan lo du lawin lau jaw thung chuan anor lui le tlat to a alak sak ta sham jang yan le gong shower te po chuan lo mu ve vekin anin hum ru na sa hle a gong shower zok chu in sum thei lawin engwanga ami padu chu a hmu lai nge ya thlem ngam nge ani ti por taka ron zotin wain chu a ron chu maka thin rim taka jangwan a the zui chuan lau jaw zok chu ron in do in a mai chu a hu ngal that mai e gong shower le midang ho po chu an lo meng phok hlom hle a gong shower chuan lau jaw a the ti a sha chuan in thiam lo lutuka ngai dam dil ngalin lau jaw ro in a ti boy chu an chung komi ani thu alo shil ve muka jangwan chuan rang taka a mai hu shuk na chu ron pe vatin jang yan chu alo in hum ro hle a mai shuk na tur pek pa a lau jawan jangwan kut an von tel sakher te chu gong shower chuan alo mu fu chata a in sum lwata a sen vek lo chawani gong yan po chuan na unau nu ai o chuan ngai dam lo dilin an na thok a thil ti swala wanga lo tha ve ringo te ro ala lom thei chuang lawa lau jaw la mi lu le ngei om taka ni bok nen nga tan ma alo ngai du si law lau jaw kal nu chuan an upa ber kal thei lo chuan gong yan chu a be ngal chata an thil du a thu mun boka anin lungrol mel ngal hle jangwan po a in lama a let nu in a bel nu bula chuan jangwan in a unaupa laka a phasan thu te so in a thin rim hle a bel nu po in rei taka changa a lo rin hlel to thu te lo soi ve in lau jaw omna a lu chuak a hmu fau thu le a tir chuan thil pa ngai mai emo a ti thu te shil ve bokin jangwan chu a hek pa zal zata jang yan chuan in chen ngei chu a du thu a lo soi ve ta bok a bel nu chuan shemna an pe ve hlak ang chu ti in jangwan ero in a unaupa ma ni thi sen zom te laka po lainat na nei ngai reng reng lau lau jawa wang chuan a she hle alaka enge mutak ati du don ti sha in angam law mase a bel nu chuan jang ho shila chumi te chin fel da turin a shila jang yan po in ngai dan tha taka alo ngai ve ngal jangwan chu anu in man mo taka akawa wangin an ina chuan a ho ngala anu thin rim mai sen nen anin ma chhon ngal ta bok anu chuan engtin nge an chung ko dan zom lawa adu dan alo kal ngam zok ti zot sak sakin jangwan chuan do soin lo phave ma se fin fiana thalak jangyan ne na changa adon te chu a hmu tir ta veka anu thin rim zia a hmu chuan a unaupa chunga thil thalo thleng mayang ti hlau thoina chuan a khat ngala limo in awak na turun la in anu chuan a vole ngala a thil ti ra chu a seng ngei turani thu shilin atu ka changa a unaupa an en kol na zong zong chu ti top tura limo ne na chuan thu pe in jangwan chuan a chung ko nei chuna unaupa chu a nei chun tak meu to ani thu soin a chunga engma thlen tir lo turin angen lom loma mase anu chuan a ngai thadu lawa beidong taka ho in a unaupa tan ti thei angai to kwala a hmel sha te bia in a unaupa din mun le en kol thei dan tur te zotin a boy le a lau jaw chan pui nangin mai lo chu ti thei dang nei in a in she to lawa mase lau jaw apana ni chuan an ni na dik tak chu phor ngei angai don ti she telin a hu phur ngang mai e ri ru boy taka omla chuan lau jaw zok chuan run bia in hotel pakhat ko ta lo om turin a shila jangwan po chuan a kau chan shi ho lo ma se a kal ve ta ngal lau jaw ri ru ne dan tur mol mai chu a ri ru in a ngai to ring boka rei takota chuan ngakin lau jaw chu alo chuak har zek le ngala boina engi mutak atoke moni ati mek la chuan theile theilawa run tlanin jangwan a hmu chuan makaron tilit ling zok le a
engmah pawh an sawi chian hmain amah hliama rawn tu chuan rawn hnaiin Jiangwan chuan a nunna a chhan sak thei ani phawt chuan a unaupa tan chance a nei thei ringin lau zhao chu lo dangin amah chu misual pa chuan a rawn vit ta zawka Jiangwan pawh mengkawkin a che thei lo lau zhao naute rawn thleng chia chuan misual pa chu rawn khawiin an manzui nga la lau zhao erawh lau thawng lutuka Jiangwan chu domin a ko mulmula amang an zia chu haider sak thei pawh ani lo I thi dawn lo ka thi tir dawn lo che shem hmun atang pawh in ka hruai let leh mayang che ti in har turin a ko mulmula a assistant han chuan rang taka motor vala in man hmuh takin damdaw in an panpui ta nga la motor chhunga pawh lau zhao chuan ti har tura beirengin a cha nang ti mol a hlawa a assistant han pawh chuan lau zhao om dan chu lo hmu in a in thlak danglam tak zia pawh a hai hauh lo damdaw in ron langin Jiangwan pawh jeep khain damlo khuma chuan a lo mu hi la a kyang loka lau zhao chu lo thu ve bokin Jiangwan chu a mel ngoi renga engwanga a nunna chu chan sak nge a hra thiam thei lo a thiani chuan a tan nun chu a nuam saw zawk dawn ti chu a rin dan ani a ti hri om dan ngai to in anu le pa mai ni lo a puli a unau ten enga tan ma an ngai lo nia a in hriat na nen Jiangwan in a tan a thil ti chu a chhut molmol mai ani chuta khumbula Jiangwan phone a da chu ron ri in lak lo tum zet na enge momol tu a omwang chuan a lata sha ma phone le lama mi chuan mi su ti ron kawin tuna chuan a unau pa din hmun a tha ri veu thu a ron shil boka lau zhawan a chan mai lo awang chuan Jiangwan minga ron kaw le lo lawin lau zhao chuan a da maka rin hlel na mit meng nen Jiangwan chu a mel ta engwanga mi su ti nge an ni eng thil nge ze pa nei chia atuk lama chuan Jiangwan pawh chu alo har ve tamaya lau zhao a hmu chuan phu le deuh zokin lau zhao pawh chuan alo hmu ve thuaya a ril ruwa zo na riak reng chu a zot ta ngal ma se Jiangwan chuan a chan him chan chu chan dan a thiam bik lo anun a chan him sak ta boka ama minga a kau te pawh phal ve to in second master tia kau top lowin a minga kau a du ve to Jiangwan chuan a mut fu lai chu rem changa la in a thil du pathum ti hlotlin sak turin a nge na lau zhao chuan eng tak di le dawn ni mo ti in a lo rem ti enge a du chu soi turin a shil ngal bok a hmasabera Jiangwan chuan gongshaw er chu nupui nei lo turin a shil ngal ringota a chan pawh gong lam hnai shim shim ma a om tir chuan a tan a hlo om thei dawn ti a hriat wang baka a thik wang ani tel pawh a rin om lau zhao pawh chuan a nei lo ani chuan ama nei mai turin a lo ti ve thunga a nei ani chuan a tan pawh zalen na kong a in hon thei zawk dawn thu shilin Jiangwan chu a ril ruwa buai hle chutia a in ngai to lai chuan a du dang chu soi turin a lo shil le ma se Jiangwan ero in a dang chu ngai to chian ri phota du thu a lo changin lau zhao pawh a phone a rik ta ka chuan en zokin a chwa san le ta hri pon lama a se sen hanan alo nga na motora chuan chhulutin chui tura ati hai cheng lama su chung ko ho chan chen chu alo chui nil nual to an thlak te pawh chu ron nei thlapin hairo lowin Jiangwan le CU chu mi thu hmun an ni ti chu an hmu ngal maya dam lawan soi pawh kha unau pa sili ani thu te soin an thi dana chuan police lamin thil dang in ro lo angin lantir ma se enge mutak chu a thleng ti an hre thiam thei lau zhawin CU bokin do soin a hnai le ti a hriat chuan a thin rim le to hle man ra mai maya man tuma ngain alung oi lo zia chu alang chuak le ngal vek a assistant han pawh chu lo chui bel tura shilin motora chwa san ta phot Jiangwan chu rilu boy taka a omlai in a unau pa en kol tu doctor chuan ron bia in chanchin te anin shela a unau pa po a har to thu le mu po a du thu shilin Jiangwan chu a hlim hle
zan lama abyak thu le a chhan let ve thei lo thu a soita ka ero jangwan chu a thlep nok ani ber a chan po a phone call chang tu chu ama ni lowin lau jaw ngei ani ti a hria a rang taka phone a dan nuwa unaupa chunga chuan thil dang a thlen tir du mayang ti in man hmo taka hmutura kal tumin inbuat sai chu atum ngala ma se kongka churon in hong thua in lau jaw ngei mai chu a ron pen luta a unaupa zong tura kal tum em2 ani ti ron zo tin jangwan chu a thu noka engki ma she to ti sha in chan ngai na po a she law lau jaw chuan thin rim takin hun rei tak chu abum thu shilin do soi mangte a hwa zia alo soi fo to a tuna po a thin rim zia chu hai rual ani law jangwan chuan thil pathum ti hlotlin saka tiam kha ti in a unaupa chu chan him sak sham turin angen fana ma se lau jaw ero in thin rim taka anaw te chu kau thatin a unaupa kyanga kaltir ai chuan mun danga kalkhum tura shilin eile in tur engma pelo turin thu chu a pe boka jangwan an shwai chuak tur te chu lau jaw chu awin alangen ve lom loma ma se lau jaw ero in man tangkai moi atum wang ba ka ngai sak lowin a beng khon du lo luya jangwan room an kalkhum nu chuan lau jaw bokin ron to in jangwan chuan chap chungin a unaupa mol chu chan him sak turin alo ngen li a khovela a thisen zom pui nei chuna ni to miao wangin chan chu a hlau em a anun na nen hial thleng a phal thu a soi chuan lau jaw chu a thin ur sota anun na ngai nep tak anga a omvel chu a do thei law gong haulaka phubalak na tur ang lek ba ka a mang tangka yin a hria a jangwan a tinat lai te chuan ama mit menga ngei chuan nat na thuk tak a in phum ru ve tho si a kal san don thlengin jangwan chuan chap chungin alange na ma se lau jaw ero in a chan pui don lo thu le a thilai ngei a thlir tur thu shil sak sakin chumi nuwa akyanga alo kalpui tur thu asoya jangwan chu a alo chau chongkam che tak taka an khumin lau jaw naw te chuan an lo chel bet hlau zawk ma se kuta tholo moi ni in alanga lau jaw le assistant han chau anom nuwa chuan jangwan chungchang bok chu soi le in assistant han chuan ano panla thlak a hmu zo lo thu te miss jangwan nen engtianga in ang em thengi an ni ti te chu ngai to in phir an ni lo ani chuan thil mak tak ani nge yang an ti hiala lau jaw chuan lo chui chiang le deuh tur a shilin seli po chu a omna hmuna tanga la chhuaka a in le da tura shilin doctor po a thaber roisak turin a shila jangwan kyanga swale mi khongai na nei lo ang takalang si chutia aruka an puile vel chu aril ru ati boilet linga lau jaw po a thu tha dam deuh nu chuan ama nge ya jang chung ko ho bitura kalin assistant han ne na po zui ngai lo tur thu sain a chhuak zui ta ngal seli po en kol na chatak pe in damdoi po adam va theinan a thaber ber mang turin doctor chu a shela jangwan unaupa tan chuan a ruk takin alo in huam thuk le a assistant han chuan ron bia in a office lama a let le a miswal an boy pui mek chanchin a chui te chu soi dunin hai cheng lam chuak tho ani a gong chung kwa in haral thil lana an man china ta na an kun berani ring thiamin chung korap thlak takan ni zia po an shezui wara la jawe ro chuan lo na chete ma anei lo en chiang hle tura assistant han chu shilin gong yan ta na thil pek thatak pek ngei an tum ta bok jangwan chu a omna damdawi ina chuan mang thalo wanga har chuakin a hlau thawng hle a unaupa betura rang taka phone man ngal tumin ma se chu ti lai tak chuan kongka ron in hong thuain miss kong show er chu a ron lang ve le ta hlola a mela chuan a thin rim zia a lang renga jangwan chu a ho em bok nen betur mai local ani lo thu soin shem huna kaltir tur ni thu te shilin a shoka nget takin a rek tamaya a mishing tha ma sak berani lo thu ala shil zuye chutia anin chai boy lai chuan lau jaw ron langin gong shoyer chu a ron the son ngal noka jangwan tho cham lo chau po chu a khu ngal nok noka gong shoyer ero ala zak lo hle a
akonga changa lak bo saka tumjok thu te shilin thil tha ti anga a in nga ya lau jaw ero in khoitir mai mai alo tum lo na sa gong sho er chu alung oi lo hle a unaupa nupui hwal ani lain ama chu a nupui hwal ani thu te alama changjok tur ani thu te soin lau jaw ero in a chan ther te lawa a hmeichhia chu khoito ngai lo tura shilin chuak turin thu a pe a chuak du lo ani chuan a the chwa tur thu shilin gong shower po thin rim takin a chuak ve ta sham jangwan chu an pahnih chia anom nu chuan lau jaw chuan bia in jangwan chuan a chang du hau lawa lau jaw chuan ala thin rim ringem ni ti te zotin jangwan chuan a unaupa chu athita em2 ti in ron chang ve tange nge a ama nunna po chu lak sak ve nga lo lo turin a shilbok khovela a chung ko nei chun te meu mai laka rong taka che tu kyanga om chu a chak mut lawani mase arin lo lama lau jaw chuan chhan na ape a ala dam thu a shil chuan makati in ameng phok ngal sha mai a om na mun te shilin jangwan po a tra nui ta hial lau jaw chuan alaka athutiam the kha hlena du thu shilin thutiam vong mi taka ni thu a shil boka voi khadang thil ala dil thei thu shilin in ngai to na hun rei lo te pe suin a chana chu a ngak tarana jangwan chu aril ro boy mup mup mai jang chung kwa achanga chwa bosan wang mai ba ka anu le pa le an chung ko laka rong taka che tu te hne na phuba lak ngei adu bok nen lau jaw chu akong nei chun le thaber ni tak zeti a sha chang boka chu tiang alo ni ta ka chuan zakle in thla shun mel takin nupui nei turin angen ta mya mai